voin ni som panni bar sang ni le samni pali hian assembly house ko ta boina na sa tak mai chuaka hei hi police le mipui innor na na sa taka chuaka video kan puang hian mi tam tak thisen ka eng mo sa da na ma ti hian video kan puang hian hliam tur police in kutan thla ka hliam tur thisen kai nuai te po mu tur anom nuai mai ni tiang hian police nen mipui anin nor nuai nuai ani assembly ko ta hian hei hi engwang a buai nge an nia hei hi eng tianga ron ir chuak nge ti hi kan shalo mai the tam tak hian a chan chu session nimin session kan en ta ka khan congress MLA pusi ngun lian chunga hi house leader pulal do mai hian case nei lai ti in apu hemi awanga boina hi ron chua kan hi pusi ngun lian chunga hian adu lo khop maya CM la chu atang na samai antang dun ve ve hei hi hemi chung changa wanga boina hi ron ir chua kan hi tuna hi CM in apu na video kan en ho phodon ya chu wang ka advice du chu anticipatory bail lo la turin ka advice du ni kan nei lo kan la bok lo wang tha la speaker khatiang case kan nei ka thelom với kan house leader in direct tak maya case in anticipatory bail ro hanin ti tom ta he house opposition leader pulal san da ron sayang khan enge kha anticipatory bail la ro ti in advice hial alo pe ni pusi ngun lian chunga tan chuan alungoi lo thla kan ni anin case kan nei lo eng ma ka pian ter ta case kan ei ngai ka shelo hetianga hian ka in nam noi ngai lo ka hlo bak poisa eiru kan ei ngai lo ti in nat takin atanga ni hemi a hian ma se CM hian apu tlat du chu anticipatory bail lo la turin ka advice du ni kan nei lo kan la bok lo wang tha la speaker khatiang case kan nei ka thelom với tran bi kan nei lo wa atulam ve ve bo tran bi kan nei chuang lo pusi ngun lian chung he a tran ta na chuan a nei lo te pon ni mai theya aru ken lo nei te pon ni mai theya ma se eng pon ni se hetiang an boina kan tok ta chu ani CM trong kam film khor tok lo wangin hetiang boina kan tok ta ani engtin nge an buai engtin nge police tenen anin nora ti hi tuna hian en hovila a thome pui khop mai anin noi mia mai ole assembly session assembly house ko kan si anin pungu lian chunga mi mal taka beina congress talaken ngoi loving ngoi lo na lam kira hela hian assembly house ko ta lungoi lo na lam ki dan tuma police nan lo tanga ignore planeri chặt rau cái này này pui lam chuan an ron ne khom mai he am ho nom mia khom mai police te hian English buộc mia mai đi buộc chu nan to sia khai akara thi hal khai thi chuak na saru pui sia hei chu bazia lo tak em he tenga liam anum thin he chu jela cái chỗ thì được không?
kan thi sen chuak ta e an ti chanan kho don pui mep khop mai he tiang thil he chu thleng thin lo se thatte lu nen ma se thleng lo thei lo ani na lai te po manga a thleng thin da sia a je lo thei khop mai an ko ka sia mai bị bẩn như chỗ anh chỉ sẽ chuộc cái dòng dậy mày Police tan qua bên kan thao ve wa kan ma sen ti to na dak sia an ti to ni miao sia mi pui ko thlak te chu an che pui kan mi hring pui ko thlak chu tu bon kan du ka ring lova ma se ven him kha an duty ani tlat sia Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Tun kan sarkar thara hian thil dom lo athling ta zeu zeu maya azia lo tak zet zet ani angpo ni se comment lem lo nga an comment zui lem lo nga tin nge thil akal zel don hi clear zel photila thil kal dana zirin video te po kan lo siam zel turanga ai heti sia hen du to phodang